Welcome back my channel. Kalau lom fek chau tun chuma thon thu kan ngai tha le tur chu ngai te zun leng ngai tha tanang ka thian pa tlan te chuan ka le a kan lo kan zo do na sin ron zin to la nuam ti fia wang lo zo na a po ikal to em ni ti in min lo wasapa ka kal chak viau mai thante hi aizol ve reng thin in kom ngai ve tak kan ni an khwa a ho nu pon kan la in be fowa lo zin la luya te kan kal do nia ati thina zin na hun rem chang ka nei ngai lo ba ka a hleve ang reng boxi a kala zin ta lo chu ani ma se tun tuma ero min som na sat ba ka ke pon ka chak ve ani an kho sumo chuan zingda ruka kan chuak ta a tu ma thian kalpui nei lo ma ila min lo mak tu thian thatak ka nei ani ti ka hriat awang in ka thla phang lo chonu dar khat vela khothlen ma chia khopa khat hi kan thleng ta a chuta tang chuan sumo a service to lo awang in ka thian pa chuan bike in an khwa atangin min rer hruai turin aron tlan fanga km thum vel ngot a hla alani an khopan na kong chu metal lo hi ani a alian fak lo na chungin azal nuam hle safa chi sang sham hriat tur atamba ka telei tlan zut mu tur atam hle a boruak po athiangin hoivel anuam hle anu le pa a u naw te chu an lo fel khop meya sarep min lo me pui ngal a tui ka ti viau ni zana chuan kamuhar te chiam lo tlananen chuan akhoma mutunin reive teu kan ti a atuka kan fe don awang chuan kan beng rei lutuk du lova atuk zing tuk thuam e kham chuan kan han chuaka mizo ar pani ngot tal tur an keng an kona chuan mi po an lo nual a lo zo na a local ve vek tur hi an lo ni tlana chuan aizol atanga ronzin a thiampa kani thu te a hril hloma min chi pe nual mi khwal kani boka min ngai sak ve hlom viau ani nula le tlangwal nutling patling pitar le putar te nopang te po an tel ve boka kan kim kop mai tlangwal ho chuan tingtang hi an keng boka km ni vela la a chuan ke in kan kal ngata kung anuamin kal kan tam boka anuam viawa tlangwal na khachu nula kal ve te chuan min ron mel ve zok thina chuta zinga kamit la riau tu le teimak mel deuh korsen ha chu tu nge ani ka thiam pa chu ka zot thuaya nui thu pa hian ngai te ania kan khonula chuan vor ve ani so star ani mo a felin a teima em ania a melpo a tha a leitling boxi ti in a kumza te chu min shila ke ai chuan kumli velin ano pangsok mel thabok teima le fel boxi chu avan du don em ma se hetiang te chuan belpa po thatak ane ngei ka ring tlana kha chuan aler lo bial pa po ane mangai lo atile zel boxi a nupuyata na thadon hle mai ti te chu ka ngai to vela lo kan han thlenga thlam lian thatak meya chuan kan lut khoma fangma min te chu nula ho chuan an lo bola kan han ete te pota ngai te ichu arokin kamel le reng thin ka thiam pa la chuan min ron nui le te thina kariru aron mu ni om takani ngai te ubula chuan emote asoi vel ngai te ila chuan min ron en thangam velo alai deu tlat hian ka sia ti chuan le lo thlo tu tlem azong thlo tur chuan kan liam duak a then thlama lo omin e rong te an lo bola a thenin chome te an lo la a lo kan hon thlo ka thiam lem lo lutuk chu lo mei turin min ti ma se lo mei khanuam ka ti te chia si lo a then an bung so la in ke ni chu nula ho nen thla te kan la a
tlan nu le pa chuan thlama lo han thu mai ro u hei atlem thowa nula ho nen khan e rong lo han bol ula minti awang in kan chhota a kama a ngei te i le a thian nu zovi chu an chhowa ka thian pa nen kan zui chawa ka thian pa chuan zan ina ka thian pa ka ron len pui don ka ti ania o ti in min shila aruk chuan kalom viau ani thlama chuan kan thu a ka thian pa chuan tingtang chu perin nam thla ka chuan azai vel ara keini ngei te i le midang ho te nen chuan kan lo in koma chome ta chu kan lo siam pui ve boka ngei te I chu enchian adolin enchian paule ngei no beya atong kam la afel fain mi poisoi lau tak mi ni in ka sia anu fe a chuan lo te po ron thlo zovin an ron zaya an ron lam vel chiam boka thlam ko ta te chuan tingtang perin an zaya an lam boka an mu nom hle kan choi na tur changel na la tur chuan tana chuan min soma ngei te I te thian dun po asom tel ve nge boka ngei te I thian nu chu abia a mallama akal pui de meya ngei te inen po kanin bia a changel omna lama chuan kanin zui phei ve nak ta meya kong thlanga mi changel chu kan han sat zoya ti chuan kan kir le ngal maya kan chho na chu a oi deu awang in ngei te chu kalo kai ang che ti in ka zuk bana ka kut chu lo wan in konga chuan ka kai chowa akut chu von chun zom ngal mai ka chak thian te chuan anin kai vel ti in min lo chei nge ya mun thuma changel na chu phai in kan kil luya ar sabu chiar chu bel puya akhat nur a choi atui du khop mai choi kham chuan ho zai an rel mai lo thlam ko ta chuan zain an lama alam ve lo po lo thut larin kut kan lo beng vela ngei te bula thutta ama hansi che ta chu anwa min ka kham lo kher asin kan ho lama po chuan nung lama kalin ka ma a ngei te I chu akala kanim bepa ve zeu boka zana kan len thu vel te chu kan soya ani pon lo leng ro u ati ve boka kapur to hle ani ha po ka shilo khwa chu kan thleng ma riau in ka sia thui deuh ni se katin no kher mai kanin bol fai ngal soka zana chuan tlana nen chuan ngei te ite in lam chu kan panta achung te chu an lo leng bo deuh veka api nen che hian an lo oma tlana chuan kan lo len don wang nimo ifa in chei ve an ti chu ani dewa nia powder le noi sen te po alo in noi ve nge ani makeup aman le phei chuan thereuh takhi ani ringot ngei te I chuan ka ho hun tur te chu min sot vela na tuk dar khat sumo a ho ka tum thu te chu ka shil api chu amu a tanala chuan dor kal chuan lamin min chwa san dei boxi zan in chia hun a oma zan ina po tun hun chia hi om ti ka sia tun hi ka thinlung a thu om te shil na hun ani ti shama ila bul ka than ma sangam si lo engma chu ka shil talem lo ma se a phone number ero ka dil awangin min pe a tlana aron leta thingpui tui tak minlum kan in lain achung te ho po an lo ho tana ti chuan uiru tak le khamlo tak chungin hosan alo ngai don tamai ani kong ka biang thleng min lo thla tlana chuan inin mukha to om si in chibeiru ati awangin ka kutchu ka pe ngal rungota ka kuta tak ron man ve in kanin chibeya ka thla mai phal to lo tlanala chuan mikal san pa hian soite hian info pru alo lati shama ma se chu ero engthu ma kan soi si lo awang in kangam chia alo ani ti chuan kut chu in thla in kanin mang tha ta a kamut muna whatsapp atangin ka berenga engbia thu ma ka seilem lo kan chau deuh awangin muhil turing kanin mang tha deuh vata ma se ka muhil thei chuang lo holowa chamreng mei chu ka chak ma se ka kal chan ber azo to a in lama ti tur tulte kalo nei boxi nen ka honge chu angai boxi o khwamun akan leng lo chu avan poi tak em thenna kol eng chu ka vathlir ngam lo tak em
ka tho mai in ka chian pa chuan kho then oma chuan lo vakalin dar khata ka ho na tur sumo ticket chu min lo wangai to saka ko hon tur velte ke impact fel chung chuan chundar som pani alo nai to hle mei ka chian pa chuan bai chuan min thla le dona ma se kan kalma tep in ngei te chu aron lang hlala ka van lom tak em kanim nga to don e mei ti in ka kwa ta vong mei chu kholai vel no pangleng ho chuan min lo clear thup mei ngei te po aza mel ma se poi ka ti lo kwa ta lo ila ko ho nuwa ka in chhir don ti ka shereng min lo clear zui vonga ke pon ka thilet wanga kanin bai baya kong koi ka thlen don chuan ka chiam pa chu adinga thlile photte min ti a ti chuan ka nui saka ka bai baya kan tlan ta wanga kalung avan leng lok tak em an khuwa ka hlatial tel ta mei chu a khor thlakin kalung leng ngala ka thlen hlim te kha lani jok se ka vati em a mel chu mit thla a cham ranga a zun leng chuan kong tluanin min zamta ani kan ina ka ho nu po chuan ngai te zun leng chuan min kyan san anekin min phwar nget tula tu dang ma ka rilruwa an om theilo kha thingtlang nula fel tak khan ka thin lung chulwa khatin azun nga in ka tham le thin ani phone atangin kanin be thina mail in motalo chu seingam lo po kan seingama ka du zia le tha ka ti zia po chu ka shil feka ani pon min lo du ve tho ani ma se min za ba ka bultan tu ni kha angam bik si lawa zinle turin minti keipon zinle chukatum fo ma se chuti mein azin thei box si lo in ngai le in thlal tak chungin hun chukan mangrala ti chuan kum alo thara chutia in mulo le mani boya kan boy awang chuan kanin be khata in thei hil changte kan lo nei ve ta fowa ma se ka hria chua chang ero chuan ka ngai thar ema ka bele fo thin zin ka thum fowa ma se zin tak om thei to lo kumchan ve vel ngot aliam nu chuan zan kha chu ka thian pa tlana khan ngei te in voina pasal anei thu min ron shila a pasal po chu sarkar na thok alo ni kolom pui hle mai ama ro chu poi ka ti in ama mutu shima ka zin le ta si lo kha poi ka ti khop mai an khotlang wal tu emoten an lo kher ve lukom si anga keima a abeidong to si khan pasal alo nei tamai ani ang pasal fanau tenen ahun an mang nu thleng po hian ngei te zun leng khan min la fanin min la phwar vela shwal hrui angin min la zam le thin si ani atop ta zan inatan mangshal le theu ule next ngai min lo ngai thak sak le theu turin ka som chawa chuan lingmol kha mi pani khat tal ne na min lo ser sak le theu turin ka som tak zet chaw ni e lame